Thian zarah rei rei a kan tam telh telh mai a, kan zirtirh ni kha mi 85 in kan tan nghal phat mai a, Pathian ropui rawh se. Rei zela za kan rawn chuang chho a, a hlimawm em em mai a ni. Vainia pawh khan a tir atang kal lo te, mi thar tam tak kan inhmu leh zel a, Pathian hnathawk tak meuh meuh a ni. Rawngbâwl hi a tir a tam hluai. An akin a zuih ral hi thil hlauhawm leh sawitu tan pawhin thla hun awm tak thil a ni a. Tun chung kan rawngbâwlna chu Lalpan mal a sawm a, kan pung tial tial a tawp ni thlen kim ni an khawp. Nizan te kha kan tam em em a. Pathian kan hnenah awm a ni. Hallelujah! Kan ngaihtuahna thawh tan atang khan ruah sur dan te kha Pathian hian min telpui a ni tih a chiang a. Zir hma te in a sur hrem a, zir chhung zawng a han a, zir zawh hnu a thar leh hrep mai. Kan khawm dawn te khan hawk tui a lung vut vut mai. Ah, zan chu kan khawm thei tawh lo ang a tih kha khawm dawn chiah khan an bak leh thin a. Pathian chu van ṭha em kan tan hian. Tun chung crusade hi van lamin min hriatpui a ni. Pathian ropui rawh se. Upa pui pui Pu Khuanga te, Pu Luaia te, hei Kohhran Upa Siaruaia te, mahni fa rual lek lek, thusawi ngaithlain tute rual lek lek min thutpui a, a hlimawm hle mai. Kan kim em em mai a ni, ka lawm tak zet a ni. Khawm tan hma hian, zir tan hma hian an lo thleng thap thap thin te hi thil mak tak mai a ni a, inthlahrun awm khawp in. Darkar chan ve ka hmah pawn darkar chan ve rual a lo thleng hian chumi hma min hmakhal hian a awm hman tho tho. Hei le, eng pawh ni se kan zir chawp chawp mai ang a, tun pawh hi khatiang deuh tho khan kan zir leh dawn a ni. Sual thu atang Kraws ah pian tharna ah ringtu nunah kan tlan liam leh puat puat dawn a ni. Eng pawh ni se. Pakhatna ah chuan vawiin kan zir tawp ni a ni a, Kohhran rorel ah chuan a kar kha zan lam follow up tur a ni tawh a. Le kan thu zir zawng zawng te kha han ni thla ila. Pakhatna ah chuan Pathian leh a nihna kan zir a. Pathian kan tih chu a tirah a lo awm a. Zona hung 70 changa aw ka pa, khawvel awm hma i hnena mawina ka neih khan min thuam leh rawh. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim chu khawvel awm hma daih thawng an lo awm a, khawvel te chu an siam chawp a ni a. Chu chu a tirah Zohana bung khat chang khatah a tir e thu a awm. Thu chu Pathian hnena awm, thu chu Pathian a ni. Pathian kan tih chu a tirah a hmasa ber a lo awm a, Pathian aia hmasa an awm lo va. Chu Pathian chuan thlarau khawvel a siam a, Genesis bung khat chang khatah khan chu chu thlarau an awm a, Psalm 33 ah vantirhkoh tam tak te leh chung vantirhkoh te chu Psalm 33 chang ruk ah min ziak ule, Lalpa thu in tiak ule, van te chu siamin a awm a, chung a awm ho zawng zawng chu a ka thaw chuan a siam a ni. Thiamsen rual lo vang tirhkohna chu Pathianin thaw hmangin a siam a, chung leh chama a siamna chu Genesis bung hnih chang 19 ah Lalpa Pathianin lei vai vutin thlawk thei te thlawk thei loh te ramsa te a siam a ni. Tichuan, chung vangtirhkoh zingah Lucifer-a, Setana helna avangin Setana leh a hote zawng zawng lei a paihthlak niin Bible hmun thenkhat tam takah min zirtir a. Juda Saruga te thawnkhat Petera bung hnih chang 24 ah te, bung hnih chang li ah te min zir a le. Efesi te pawh le bungruk chang 12 kan huan te hi tisa leh thisen an ni lo va, van hmuna thlarau sual awm ho hi ni zawk e. Chu chu Setana leh a hote thil tihsual avang hian van ata paihthlakin an awm a, sual Setana leh ramhuaite kan tih chu khawvel awm hman an lo awm tawh a. Hei tak mai hi Min zui ang ule. Rawng thiam ule. Bunga chang 13. Dan awm hmain khawvelah hian. Sual a awm tawh. Dan nge upa sual? Sual a upa. Genesis bung khat sang khatah a tirin Pathianin lei leh van a siam a ti a. Chu a siam lei leh van thlarau khawvel chu sual Setana vangin a lo keh che ta a. Van atanga paihkhak a rawn niin chu pa chu leiah hung thlakin a awm a. Chu chu sual bul Setana kan tih lo awm tan ta. Siamsen rual lo zinga min zui zel ang ule thupuan teh ule. Bung 12 changli a mei chuan vana arsi te hmun thuma thena hmun khat chu a hlu thla ta a. Vantir ko chhiar ser rual lo zinga mi hmun thuma thena hmun khat kha Setana leh a hote van atanga an paih thlak te kha leiah Pathianin a paih thla a. Mihring te awm hmain sual a lo awm tawh a, chu chu thlarau khawvel khawvel pakhatna van atanga paithlak, van ata rawn paithlak um thlak ho kha vawiin ramhuai bawlhhlawh sual kan tih tak chu a ni ta. Chu veleh chu khawvelah chuan mihring te Lalpan min siam a, chu sual avang chuan sualah khan an lo tlu ta a, thingrah kan ei ta a, mihring te chu ti hian min siam a ni. I sawi ang le. Genesis tiang ule bung hnih chang sarih chang riat Thessalonika pakhatna bung nga chang 23 in thlarau in rilru leh in taksa chu mihring chu rilru leh taksa chauh nge thlarau kan nei thlarau rilru taksa kan nei chi hnihin nge min siam chi thumin Chi thumin min siam a, hna nun a thaw a thaw lut a, kan taksa chu lei a la a, hlum a la a, lei vei vutin kan taksa hi a siam a. Chu veleh a hnara nun a thaw a thaw lut a, chu thaw chu mihring chhunga luh chiah khan lungphu a siam nung a, chu lungphu chuan e rilru a siam chhuak a, thlarau rilru taksa nei kan lo ti ta a. Chu chu Pathian in tiang ule a en a, tha a ti em em a, tuin nge tha min ti? Pathian in tha min ti. Min zui zel a, lei chung a tiang ule a lawm em em. Mihring te hnena rem thu leng rawh se. Chu veleh Pathian chu Pathian in a en a tha a en kham theih loh. Pathian pakhatah minung pathum a awm angin a mihring siam te ah chuan thlarau rilru taksa nei a siam kan ni a. Thlarau rilru taksa nei Pathian pakhatah minung pathum Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim a awm angin a mihring siam ah pawh Messiah Genesis te hmu le bung hnih chang 16 chang 17 keimahni ang takin mihring siam ila tu an pui a siam nge kan nih? Pathian an pui a siam kan ni. Pathian pakhatah minung pathum a awm angin a mihring siamah te pawh chuan mihring pakhatah thil nung pathum Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim Pathianah sual a awm lo angin a mihring siam chhungah hian sual a awm nge awm lo? An nun leh an thlarau hi a sual em? Rilru te a sual em? Taksa te a sual em? Hei hi ni lo ami Pathian an pui a siam kha? Pathian an puiin min siam a, Pathian tluk kan ni nge ni lo? Ni lo. An pui leh tluk hian ang nge ang lo? Saipui khi a sai naute khian a pui ang viau a. A pui tlukin hna thawk thei em? Pathian an pui a siam chu kan ni a, Pathian engin hna kan thawk thei em? Thei lo. Kha tak kha a ni. Chumi ka sawi sual a ni. Genesis leh ule bung khat chang 26 tiin Pathianin kan an puiin keimahni ang takin mihring siam ila bung hnih ka tih kha bung khat zawk a ni a. Le Pathian an pui a siam kan ni a. Min zui zel ang ule, Johana tiang ule, Bungli chang 24, Pathian chu Thlarau a ni. Pathian chu enge a nih kha? Thlarau. Pathian kan anna tak chu kan Thlarau hi a ni lo a mi? Pathian thaw mihring chhunga lo lut ta kha Pathian a rawn ni zel nge mihring Thlarau? I sawi leh ang ule, Luka tiang ule, Bungriat nganga Chentei Thlarau chu a lo kir leh a. A va pawimawh ve. Chuvang chuan a ni. Pathian kan anna chu kan hmel nge kan thlarau? Kan thlarauin Pathian an pui chu a lo ni ta. Hi Pathian an pui a mihring siam chu Pathian chuan Setana chuan Pathian a hneh lo va. A mihring siam te chu ka ti chhe vek ang a, chu veleh Pathian hmel tluk ka ni ang, a ti a. Tum ngei ranin Eden huan a lut ta a, a mihring siam te chu a ti chhe vek ta a. Thlarau chauh nge chhe ta rilru pawh, rilru chauh nge taksa pawh, chu tak chu ni lo mi Isua'n min rawn zawn leh dawn tak kha. Tin, Phidra ka nei ni chiah khan Pathian siam tel lo mihring chhungah hian a lut ta. Sual min zui ang rawng teh kawle. Bunga chang 12, Mi pakhat avangin sual khawvel a lut a, mi pakhat avang chuan khawih nge sual a luh tak? Mihring chhungah hian Pathianin sual a siam em? Sual hi engtik ni atang nge mihringin kan lo neih? Duham ik suih phakar deuh te kan chhunga sual hi thingrah ei ni atang khan Setana nen atanga kan dawrh a ni em? A nih leh mihring hi min hmangaih nge hmangaih lo? Mihring kan tih kha eng leh nge kha? Thlarau, rilru, taksa, chu chu a hmangaih nge hua? Adam tiang ule, khawiah nge i awm? Genesis tiang ule, Bungthum Sangkhua, Adam, Khawiah ngei awm? Adama, Adama, Adama taksa kha thlarau rilru taksa a ni lo ami kha? Pathian chuan a rawn zawng ta a, Adama chu a hmangaih a chhunga sual a hmangaih tel thei em? Keini hi min hmangaih a kan chhunga sual a hmangaih tel thei em? Thei lo. Helai hi a pawimawh chho ta zel mai a. Pu Hming, fapa kha i nei em? I fapa chu i hmangaih a, a hnap kha i hmangaih tel thei em? A ek i hmangaih tel thei em? Amah ten awm pui pui kha i hmangaih tel thei em? Thei teh na! Ngau ek nen chuan in mu tlang paih lo, in su in paih hram hram a, tunlai phei chuan changkang tawh lutuk a. Nau tawh, zun dam pawn nei tawh lo tunlai chu diaper tha pui pui nen an theh a zel a. Sawi tum tak chu thlarau rilru tak sawi min la hmangaih fan a. Lal Isua lo piang ni khan Vantirhkoh chuan lei chunga lawm em em mihring hnenah Hallelujah! Pathian hian lei chung mihring hi min lawm nge lawm lo, min hmangaih nge hmangaih lo, mitin ta tur teh ule chanchin tha lawmawm em em ka rawn khen a che u. Khalai taka umin i fapa hnam i paih thlawr a, i fapa chawpin i paih ngai em? Paih ngai, i fapa chawp hian i lo paih em? Nau ek i paih khan a nau chawpin i paih ngai em? Fiah a ngai helai tak mai hi a ni a. Keini chu a mihring chawpin kan paih thin. Pu Hminga chuan a fapa leh kan thuzir hi a khal tha a nia maw? Chi ka ngai a nia. Pu Hminga chuan a fapa hmangaih em em a, a fapa leh a hnap kha a thliar hrang a, a nia. Eden huanah khan Adam chhuak rawh u, chhuak rawh u a ti a hnawh chhuak a, chhuak kum khua se a tih nan ni lova, Adam a chhunga sual kha sual tak mai kha kraws ah kheng bet a, nang leh kei hi min lawm lut leh dawn a ni, Hallelujah! I fiam ti khan. A mihring chawpin kheng bet suh aw, a mihring chawpin phum suh aw, a mihring chawpin paih suh aw, rawngbâwl tur i awm tawh lo vang, pên tur i awm tawh lo vang, kha nei bo ang. Kan fiah thiam em tikha? A fiah dawn em kan thu zir chu? Fiah rawh! Ka pi ve hi, ka pi, i va ngaithla tha thei em em ve. Dawh ker mai a, kum zai ni tawh. 70 pasarih eh engzah maw pasarih paruk sarih ruk a nih chu a lawmawm hle tlangval mu thu ho te kha maw zah a hun maw inpi 71 mah hnate rep angin a meng kar Amah nung a awm a, kan thusawi piang nui sangin a lo ngaithla a. Mihring reng reng chu kum 50, 60 kan nih chhoh tawh hi chuan e, tunlai phei chu kan changkang tawh lutuk a aniang tawh lo. Zun thlum ti sen thlum tui chu eng eng emaw hian a buah a, a tarlan muthlu te hi chu ka ngaithiam viau a. Tleirawl chak vak ho te chu ti mai nang lo awm duh dah vang mai mai. Putar lo te chu min thut pui hi lawm hliah hliah ru. Min lo awm lung hi lawm hliah hliah ru. In kum za ai tam an ngai thla. Ka kum za ai tam an ngai thla. Min lo thutpui ve khawlung karah silpawlin karah hei pawng u chi khat chu ni rawh ka nu sawi ve reng a. Sawi tum tak chu thlarau rilru taksa Pu Hminga chuan a fapa chu a hmangaih a, Pu Hminga hmangaihna chuan Pu Hming i fapa sikul rawn haw kha hnap tawlh turin a rawn kal a, i hnap kha pawnah pawnah ni chhuak rawh i tia pawnah i um chhuah kha i um chhuak kumkhua nge kumkhua lo Kumkhua lo ve, a hnap a paih a, i lawm lut a, i kuah a chawhlui kilpui a zan i mutpui a, a ni em? He kan huana min hnawh chhuah hi chhuah kumkhua se min ti lo. Kha kan sual tak mai kha Isua in min lak chhuah sak a, Pathian ropui rawh se. Kraws ah kheng bet ta daih mai a, Hallelujah! Chu veleh Pathian in min en a, sual kan nei tawh lo a, amah Pathian kha kan chhungah lo nung ta. Hallelujah! Chu chu Pathian thu awl deuh, simple deuh mai leh Pathian thu hi. Len hi kan deng anga, a hnuk kan siam a, a hnuk atanga i khai loh chuan a pherh vek i hnawk buai vek a, a hnuk atanga i khai chuan a hlawm hlak mai a. Pathian thu hian tlukpui a nei a ni. Pakhat pa ang deuh kha an vawi chu ka keu apiang ka bo an rawh se chu ka thil thleng tawh keu chiah zui sak ringawt a a va in awk lut ta a e ka duh aw saw ka thi mai dawn asin a ti a an keu leh samari mi kha nang pawh chutiang chuan ti ve rawh a ti vai thumna last vai thumna Tia keu leh a, Zuai sak ringawt a nena Isua thusawi kha i tih tur chu ti thuai rawh ti. Duh duhna lai pawh tur a ni lo. Pathian thu hian kawng a nei vek. Sazu pawn kawng a nei a, anga kawng lovah kal duh em? Pathian thu pawh hian kawng a nei. Kan sawi tum chu kan vak chho dawn chanin ka hria. Chute chuan mihring chhungah sual a lo lut a. Mihring min hmangaih nge min hua? Kan chunga sual teh hi a hmangaih zel thei em? Thei lo. Chu veleh chu kan chunga sual tak mai chu ti ngeina kan hriat tawh lo kha. Lal Isua ah chu kan sual chu a nghat ta a, mihring te min chhan ban theih nan. Hallelujah! Isua in min zawng hmu Pathian ropui rawh se. Chu vela chu kan sual chu Kraws-ah Lal Isua chungah a nghat ta a. I sawi zel ang ule, i sawi teh ang ule. Bung 53 chang ruk vawiin chu kan ti fuh tawh ang a ni chuan tu a sawi na nge? Tu a sawi na nge te kan la ti a. A ni chuan teh ang ule. A ni chungah chuan a ni chuan tih kha tu a sawi na nge? A ni chungah tih teh kha Isua a sawi na. Pathian chuan Isua chungah kan za a ti ang ule. Khawlohna chu, sualna chu a nghak ta a. I sual leh ka sual zawng zawng kha tu chungah nge an nghah? Rawm ti ang ule. Phungli chang 25 kan sual te avanga man tirin a awm a. Isua kha ama sual vang nge kan sual vangin kan sual kha a phurh tlat vang a ni lo a ni. Thawmhnih tiang mawle, Korin bunga chang 21, Sual reng reng hre lo chu keimahni avangin sualah siam a, Isua in sual a nei em? Nei lo tu sual nge a phurh? Kan sual Johana tiang mawle, bung khat chang 29, Ente u, Pathian beram no, khawvel sual kalpuitu tur saw i sawi zel ang. Thawnkhat tiang ule Petera bung hnih chang 24, Amah ngeiin thingah khan a taksa in kan sual te a phur a, a engin nge kan sual a phur? Isua taksa khan khan enge phur kha? Isua kha puan kha eng rawng nge an simtir kha? Ama puan chu eng rawng nge an hlih thlak sak a eng rawng nge an simtir kha? A sen duh kan sim tir a, kan sual a phur tih na a ni. Hallelujah! Chu veleh Isua chuan Kalvari tlangah khan i sual a phur a, tichuan Isua chu Isua thih chiah khan a taksa thih rual khan kan enge lo thi ve ta? Kan. sual a thi. Hallelujah! A nih leh Pathian hmuh danin sual kan nei zel nge nei tawh lo? Rawm tiang aw le. Bunga changsawm, hmelma kan nih lai mah a, a fapa thihna avanga Pathian nen kan inrem tawh si chuan Isua thi ti lo la ka sual a thi ti ang che. Rom sipaiin e Pathian fapa ka ni a tia, ka fit a, an ak atang thisen leh tui a lo far a, a thi chiang khawp mai a lo thi der tawh lo nia. Isua kha an vir rual khan thisen a luang chhuak a ei nge um zui kha tui mithi reng reng an post mortem khian e thisen chauh nge far thin tui pawh thisen leh tui a lo hnam chiam chiam chuan a thi chiang tihna Isua kha cross ah thi kur nge a thi chiang a thi chiang a nih leh kan sual hi Pathian awm chunga sual min tihna kha a thi chiang nge chiang lo. Isua thih chiah khan nangmah sual nei kur ruala van lamin sual an pawm nge pawm tawh lo? Pawm tawh lo! Pathian ropui rawh se. Pathian fapa ka ni tia kan kheng ve te an ti a, an haw haw dur dur a, Isua thihna tak kha Pathian fapa ka ni a tia thi der an ti a. Mahse Pathian chuan kheng bettute sual thih nan a phuang hallelujah! Pathian chuan khawvel sual thih nan a phuang Pathian ropui rawh se. Chutah tak chuan hei pui hian a rawn bum dawn che a, i chhungah khan phakar i sik dep te hei ka va la sual ve, ka chhungah sual a va la tam si ve, zu chak i sik phakar dep te, keimah lamah sual a la kuh chun si ve hi tiang a, pianthar ve hian sual bo duak lam a ni lo. Kan chhungah hian sual awm tawh lo lam a ni lo. Kan chhungah sual awm mah se mihring hlui min tihsak daih. Nang mi in ni tawh lo mihring hlui min ti Hallelujah! Zu i rawn chak leh a i da duai duai lam a ni lo. I chhunga sual khan a rawn chak a kei ka ni tawh lo ti ta che. Tuna ka nung hi teh pawh le. Kei ka ni tawh lo. Thil sual titu chu kei ka ni lo va, ka chhunga awm sual tih a ni. Sual kha chuan a nih dan tur kha a rawn ni zel dawn. I ang leh a i da leh duai duai pawh ni lo. I ang leh a i pian thar leh lo lam pawh ni lo. Mahse e ka ang dawn maw awi ka chhunga sual hi min control ti la Paula'n nitin tiang mawle ka thi thin a ni. Thawnkhat Korin bung 15 chang 31 nitin ka thi thin. I pian thar avang khan i pangang hlauh te kha a reh dawn lo. Kan zian, kan awm chunga sual hi tih pian thar tir tum suh. Bible chuan malin a lo min ti a, kan chhunga sual leh keimahni min then hrang a ni. Hallelujah! Nangmah khan ral a hmuh a in hring hlui a ni. Thawt nih teh kawle. Tuamin Bunga chang 70 thil hlui te chu an ral ta a, ngai teh u, a lo thar ta. Tunge thar min ti? Pathianin mahni inhmuh dan in nge kan thar Pathian min hmuh dan in? Thil hlui zawng zawng a tih kha enge eng a sawi na nge? Kum 2024 a sawi na nge kan chhung a sual? Kum thar ve hian Bible chang dang chan chhan tur kan hre si lo a, van lam chuan hmaiza awm teh e. Tu lo tawkin a lo thar ta kher kha lam kha Pathian sawi tum a ni lo. Kan thelh duai a, mahse kha lo kha changkhan tur kan nei si lo a ni. Pathian sawi tum tak chu Pu Sawna chhunga sual zawng zawng kha Isua thih rualin a thi a, a ral ta a. Pathianin Pu Sawna a rawn en a, a chhunga sual a hmu lo a, mi thar a phuang a ni. Pathian ropui rawh se. Mahse. Pathian hriatna i awm khan piantharna chu Pathian hriatna awm kha a ni a, heng hi tiang pawh le hria ila, thawk ila tih nge hria ila, pawm ila tih nge hria ila, piantharna chu hriatna mai a ni. He ni 33 a min chhan dam daih tawh a, chu thu chu i hre lo va, a chhan dam tawh che a sim tih kha piantharna chu aw a lo ni maw, min chhan dam der tawh hallelujah tih kha piantharna chu a lo ni. Pathian ropui rawh se. Tun chung crusade hi Haimuala kan crusade he en pianthar theih nan kan crusade lo. En pianthar tawh thu in hriat lo kha kan hrilh mai cheu a ni. Pathian ropui rawh se. Pu Sawn AD 33 ah khan Isua chuan ka lo chhan dam daih tawh che maw? I awm chhunga sual zawng zawng kha lo thihpui tawh a, Pathian chuan sual a ti tawh lo che, ka fapa a tih se i hriat lo kha kan hrilh che a ni. Aw lo ni maw tih la Pathian thu awi ni mai. Mah reng reng se tih leh Pathian hnial kalh tu. Kan fiam ti kha. Pianthar ve khan danglam tum a ngai lo. Lum deuh chuan thawng deuh dawt, khur deuh chur chur. A chhe chhe leh bari bara pawh a ngai lo. Heti mai hian kan pianthar ta mai a ni. Hallelujah! Kawr kan sua kawrin ka fai a ti nge a sutun fai min ti. Isua thisenin min sil fai Pathianin mi thianghlim mi faiah min phuang a ni. Hallelujah! Ram neitu khan an ha a. Ka sermon zo hi ka kawr pakhat hi kan su nghal zel. Kawr te chuan ka ka ban a ti chuang. Chuvangin Pathian hmuh dana mi thianghlim kan ni. Hallelujah! Pianthar na hriatna Pathian a bum ang cheu. Pathian hriatna in awm thiam khan mi pianthar chu kan ni. I hriatna i awm khan i buai ang. Setana chuan i hriatna kha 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 i van tha sawk chuang lo ve. Thufing bung thum sanga mi zui lo le nangmah hriatna in hlat suh. Kan hriatna awm kha kan buai tawh. Pathian hriatna tawngpui ta che. Pathian ah sual kan nei tawh lo. Pathian ropui rawh se. Chu zawk chu ni. Pathian hian engkim a hriat hriat tawh lo a nei thung a. Hebrai te pawh le bung sawm chang 70 an bawhchhiatna te leh an sualna te chu ka hre reng tawh lo ang. Kan sual hi mi inhre mah se, khawpui vang tlang inhre mah se, Pathian hian a hria nge hre tawh lo. Hre tawh lo. Josepha in fapa pahnih a nei a, Manasseh leh Ephraim a ni a. Manasseh tih chu theihnghilh sak a ni. Ephraim-a chu ka hrehawmna ramah chin in thlah tir ta. Josepha chu hrehawm takin a unauten an zuar a. Pu Zual, engzai ngen zawrh kha hre lo lem chu. Engzai ngen zawrh? Isuan 30. Josepha te engzai ngen zawrh? Har nge mai ka lo. I hre dawn lo a kawm lutuk a. Maw? Eh. Pu Sawn engzah nge kha? Eh. 20 an zuar a. Mi ramah han thleng a. Nupui a va nei a, Pharaoh nupui a lo pe hmel tha zet mai. Fapa a nei a, Aww, ka unaute zawng zawng te min theihnghilh tir ta. Fapa nei leh ka hrehawmna ramah chi min thlah tir ta. Lal Isua leh Josefa kha Isua hlim thlah a ni a, nakinah kan zir leh ang. Kraws hlim thla lo lang ta chu a fate pahnih a rawn kai a, malsawm dawng turin chutah chuan a ni. Ding lamah khan a u zawk, vei lamah khan a nau zawk. Mahse Jakob-a khan a lo ban ka khat lui a han en, Ka pa i thil tih dan hi a dik loh kha tichuan Juda danah upa zawkin malsawm an dawng thin. A naupang zawk khan a malsawm a dawng daih dawn asin a ti a, a pain a duh lo. A ban kaw kal lui a ban a phar khan Kraws lo ni lo ni kha. Kraws hlim thla hetah hian a lo awm a. Chuvang chuan Manasseh chu theihnghilh sak a, Kraws-ah hian kan sual hi Pathianin min theihnghilh sak, Pathian a pui rawh se. Hrehawm taka a lo kal khawvelah hian e, ka hrehawmna ramah chi min thlah tir ta. Nang leh kei Pathian fate kan lo ni. Hallelujah! Kraws lit tha. Kraws a va pawimawh ve. I sual leh ka sual chin ralna chu kraws hi a ni a. Isua thihna hi maw hlim a lawm a larna tur a ni a. Isua i thih lo ta se kan tan van kawngkhar an hawng thei ang em? Thei lo ang. Isua thih chiah khan e kan sual lo thi a, Pathian nen kan inrem a, Eden kawngkhar an hawng nge a ni. Hallelujah! Pathian ropui rawh se. Chu chu lo hlimpui ang che vawikhat chu kan i sawi leh pawh le, thawn hnih tiang pawh le, Korin bung 15 chang 17 thil hlui te chu an ral ta a, ngai teh u, a lo thar ta, tuin nge thar min ti? Pathian. Pathian hmuh danin sual kan nei tawh lo. Pathianin engkim a hriat hriat tawh lo a nei a, i sual leh ka sual hi a hre tawh lo a ni. Hallelujah! Chu chu lo khan rawn pui ve ta che. Chu mi hriat te chu mi thianthar kan tih chu a lo ni a. Le chutichuan Isua rual chuan kan sual a thi a. Thi reng reng chu phum in a zui a, kan tan tlang palh ang. A thi hi kan tuh nge kan phum? Vailim hi kan tuh nge kan phum? Vailim kan tuh chu a riral nge a to leh? Vawk thi kan phum a, a to leh nge a riral? Kan sual hi thlanah hian a tuh nge a phum? Rawm teh mawle, bungruk chang thum, chang li chang nga a thihna baptisma kan chanin baptisma kan tih chu hnim phum a ni em? Kan sual kha e a tuh nge a phum in a phum? A phum chuan a to leh ang nge riral ang? Min zui zel ang rawm teh mawle, bungruk chang nga a thihna an pui a, Amah nen, Isua nen kan inzawm tawh si chuan Isua thihna kha i enge a zawm? Kan sual a inzawm a ni em? Isua rual khan kan enge thi? Kan sual a thi a nih leh thlanah khan kan sual kha a nung kur nge thi ve zel? Thlanah khan kan sual kha Isua'n a luhpui a ni em? Min zui zel anga thihna an pui a, amah nen kan inzawm tawh si chuan I sual, i awm chung sual kha Pathian hmuh danin khawiah nge awm tak daih? Thlanah awm a ni em? Phum a nih kha. Pathian hnenah hmu nge hmu tawh lo? Hmu tawh lo. Baptist kan tih chu phum bo daih tihna a ni a. Hei hi baptisma tak chu a ni. Ziak Lalpa pakhat, rinna hmun khat, baptisma hmun khat. Baptisma dik tak chu a thihna kan sual phum a awm kan va tlawmpui kha baptisma tak a ni a. Tui hi chu entirna a ni a, tui hi chu kan hnawl lo. Mahse baptisma tak zawk Isua thihna kan thi a, kan sual a luhpui zawk kha a ni a. Vankanna tur baptisma chu a dang dang nge pakhat chauh a hre si tlem awle. Munga chang hi changa kha rinai ka hria a sawi sual mai thei. Mahse Lalpa pakhat, rinna hmun khat, baptisma hmun khat, Pathian in zang nge awm? Pakhat, Lalpa pakhat rinna teh hmun khat a nia, baptisma teh hmun khat. Vankaina tur baptisma chu a dang dang nge hmun khat? A nih leh vankaina tur baptisma chu chang tawh nge kan nih chang lo? Khawiah nge kan chang? Tuiah nge a thihna ah? A thihna ah Pathian ropui rawh se. A nih chuan vankai tur kan nih nge ni lo? Vankai tur chuan baptisma chan a ngai tawh rawh. A nih leh chang tawh nge kan nih chang lo? Khawiah nge kan chang? A thihna ah Kraws ah nge a thihna ah? Min chu eng rawm teh mawle. Bungruk chang hi chang a, a thihna ah baptisma kan chanin a hnenah hum ve in kan awm kan a nih chuan i tel ve zel em? Tel ve zel. I awm chunga sual ka phum tawh nge phum lo? Thi tawh nge la thi lo? Pathian ropui rawh se. I sual kha thi vek tawh a nih kha. Phum tawh a ni. Hallelujah! Fiah rawh. Chu veleh sual chu phum a ni a. Kan sawi zel ang, he baptisma tak hi tang deuh chat ang aw. Joshua bungli kan chhiar chuan Khalerah khan an rawn kal a, Jordan lui chu Mizoram mipuiin tawngsang hnih a hlain puithiam In hlat tur a ni. Mipui leh puithiam inkar kha tawng inzah tur nge? An kal rual dawn nge Sanghnia inhlat zel tur? Tun tum chu LID Committee member ho hi ka fak khawp mai che va hei. Vai mai hian min lo thleng hma thei zel mai a, mipui thleng hma in min lo thleng hma. Ka lawm khawp mai. Member pakhat in vawi khat a tawngtai chuan Committee member chu hmei rula tawngtai ngai dawn a. Vawi 2000 member pakhatin Bible vawi khat a chhiar chhuah chuan LAD committee member ruai chin chin chuan vawi zai a chhiar chhuah tur. Vawi 2000 infiah mai em? Mizoram a mipui leh puithiam te chu tawng 2000 in an inhlat tur a ni. Tawng 2000 a hla khan ni lo a mi puithiam te kal kha thiam i rawh. I kohhran i hruai dan kha in en ve rawh. Paula'n kohhran upa nih duh chuan e Pathiana rawngbawlna tha hna tha a duh a ni ti a, hna tha tak a nih hi. Hallelujah! Kohhran upa i nih atanga hna tha lo lang tur chu Biakinn i pan anga i tawngtai anga Pathian i fak anga kha i fak kha i fate hnenah chi i tuah a, Vaimim kan tu eng nge to? Zu i in zeuh zeuh chuan i fate zu in i zir tih lo. Kan hria ta lo. Eng a khaw pawn e hausa mah la, hausa el piang pawh ni rawh. I faten addict sup sup chuan e. Thil pawi tak a ni. Kohhran upa reng reng an tih dan ka fate hnenah hian chi tha kan lo tuah a, hna tha kan lo thawk a ni. Pathian lo rawh se. Mizo zel ang naupang kha ni a teh awle. Tar ka lo ni ta. Ni fel chu kalsan a, a awm ka hre ngai lo va. A thlah te chawkhawn pawh ka hmu ngai hek lo. Pathian thu i awi hi nangmah zo dawn lo. I tu fa te Lalpa la chhui ang. Pathian ropui rawh se. I tu fa te Lalpa la chhui ang Bible in a sawi. Lalpa chi mi mi fel chu chawkhawn ka hmu ngai hek lo va, vawi khat mah Pathian in a kalsan lo. Pathian ropui rawh se. Ai ne chu a la ka hlimpui hian ka hmu. Puithiam chuan tawng sang hi a hla, hruaitute tawng sang hi a hla kal zel dawn. LAB Committee ram bar sen khawm tlai ber chu ni a fuh hmel lo ni chu. Ma hruai zel tur a ni Pu Sawma leh Pu Zuala hian maw? Pu Zuala chu rawn let thar vur mai a hei, an thutna ngaiah ni khatna atang an pai ngar a, an inhal tawk char a. Pu Sawma zawh hmasat loh leh Pu Zuala. Tin, Pathian bawm an la a, lui tui chuan rapa lo kan sat ta a, baptisma tak kan lut dawn a ni chu. Helai hi pawimawh. An rah vang a chat a ni. Rah tir rap ro tih thu vang a ni. Heng thu insual hi khawvelah awm lo. Keini ho hian thu kan herh kual vel mai mai. Kawl sermon en rawh. Kan Falam unau tih a pawh heng hi ka hmu leh. Bible sawi tum tak chu maw? Ram ro tih thu kha kan chana chu nia a rana mihring ke hmang. Pathian ropui rawh se. Kal dun mai ta se. Hai mual kohhran ti nung em em tui Pathian a ni a. Insawi mawi nan mihring te hi min hmang a ni. Pathian ropui rawh se. I fiah mai ti kha Jericho kulh kha au ro tih thu vang a sak hian an fiah. An au vang a ni tih te hi chu hnam dang chu sawi te hi hawi zau deuh teh ang u. Heng velah hian inchuh inchuh lo teh ang u. Bible in a sawi tum tak chu au ro tih thu avangin a chim a, a au nan mihring a rawl a hmang a ni. Pathian ropui rawh se. Min zui ang mawle, amah teh mawle. Pathian nen chuan engkim tih theih a ni. Pathian chauh nge Pathian nen? Lal Isua zirtir them ramhuai va nawt chhuak ve dawn a, a khawi an ti thei lo. Lal Isua Pathian nen chuan engkim tih theih a ni. Hallelujah! I taksa tlawm lai kha Lalpan a hmang duh suh. Tisa leh taksa ang lo thei. Keimahni min hmangin Lalpan hna ropui tak a thawk duh a ni. Pathian ropui rawh se. Min hmang duh a nih chuan phur takin rawn i bawl mai ang u. Keini aia lang thiam an awm. Mahse thiam leh thiam lo a kan fakna a lo pawm ve reng a ni. Phur takin Pathian chu i fak mai teh u nia. Ni lam mai mai pawh lo khing sang ta lo. Rilru chhia hi i pu lo hram teh ang u. Rilru tha tak i pu ang u. Hallelujah! Pathian thu nih chu Kaleba chu tiang bawlh a, midangte ang lo tak a, rilru tha rilru tha tak pu a, rilru danglam tak puin min zui thin avangin Kanaan rama lut a, i fiah ta rawh ti kha pawimawh em. Paula'n mi inmaw chanchin tha hi a derin emaw a takin emaw Pathian thu an hril hrim hrim avangin ka lo lawm a ti hallelujah. Ka inneih chai kan thu ken lo ang a ni la, kan nasa lai ka i thu ken ang la kha king si. Vanram in a thaw lo ve. ropui ni na. Vanram lah chu mel a zau ropui si. Mel sang khat zang a bial. Rangkachak khawpui hal nia. Oi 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 kan la thawl hal hal tuna mi zawng te chu a turaw. I thu ruang lek kha van kai tura i hmuh chuan i kal sual. Thil tul lo. Sawi tum tak chu Bible ah. Jordan lui baptisma lo kan tir a. Zui le, rawm teng le. U sawp anga, chang li chang a. Tun hma ziak a piang chu. Keimahni min zirtir tura ziak kan si a. Keimahni min zirtir turin min ziah sak a. I sawi leh reng reng aw Kolosa tih pawh le. Bung hnih 14 zawng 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 chu thil lo thleng tur te hlim kha vek a ni a. A tak tak erawh chu Krista ta a ni. Thunglui kha thung thar hlim thla a ni em? Hetah hian baptisma kha lo entir dawn a ni. I zir leh aw char char mai a. Puithiam te chuan an rap a lo kang chak ta a, puithiam chu lui lai an ding a, in che sawn tur a ni lo. Lui lai an ding chak mai a, lui tui a lo kang chat a. Pawn lama mi lung 12 kha lui chhunga unau 12, Jakoba khan e fa 12 turaw nei kha, Reuben-a namin pakhat, Gad-a namin pakhat, Simeon-a namin pakhat, Judah-a namin pakhat, pakhat pakhat. Josefa namin pakhat, Benjamina namin pakhat, ani chuan lung engzah nge lui chhung a awm dawn? Khat hnih dawm leh nga rawk saw leh riat kua sawm. Thlalera lung kha nge thlaler ram ro? Thlalera lung kha Jordan luia lung engzah nge awm dawn? 12 a awm dawn. Hei hian min zirtir tak chu kan sual Eden huana kan sual kha Isuan Kraws-ah a thihpui a, thlanah a luhpui a ni. Hallelujah! I fian ti khan chu veleh lung thianghlim em em mai lung 12 kha khan hnih thawm leh nga rawh sawi rek kua sawm khat nih a pawn an phun dawn a ni. A ngaiah khan Reuben a upa ber a, a pu leh a a dawt in a puang a, an phun tlar leh ang a unau in dawt te tein lui pawnah engzah nge awm dawn? 12 a hmingah tiang pawh le Gilgal tiin in sa tur a ni. Gilgal tih chu Mizoram Gilgal tih chu Aigupta ho min hmuhsitna chu a lum bo ta tihna a ni. Setana nen kan inlaichinna, Setana nen kan inthlunzawmna kha Kraws-ah khen bet a, Jordan lui nen keimahna chuan Jordan lui kha nia a chhilh bo fai vek mai a, a ni em? Gilgal tih chu Aigupta min hmuhsitna chu lum bo ta, Setana min hmuhsitna chu, Setana nen kan inlaichinna chu Kraws-ah kan sual a khen bet a, thlanah a lum bo ta. Pathian ropui rawh se. Pathian hmuh danin a awm zel nge a lum bo? Setana chi khuang kan ni zel nge ni tawh lo? Isua thih chiah khan kan sual a thi a, Setana fa kan nihna a thi a, Setana fa kan la ni zel nge ni tawh lo? Khawiah nge thih tak? Kraws-ah a thi a, Pathianin min en a, ka fate min ti. Pathian ropui rawh se. Hei tak hi ni, lung 12 hmingah chuan Gilgal tiin an sa a. Ni fiah tawh ti khan min zui lo le, Jordan lui chhunga lung 12 chu tun thleng hian a la awm a ni. Pu Sawn Jordan lui kha nangmah sawi la. U Hming Jordan lui ka hman a mi va min thlah chu nangmah sawi la. I chhungah sual a awm, i sual a awm, ka sual a awm a. Mahse, a chung atang an en a, Jordan lui chu a luang tlang leh ta si a. A chunga, a chhunga lung 12 kha pawn atangin an thlir a, an hmu thei em? Engin nge hliah khuh? Tuiin. Kan sual i thlanah phum a, Isua taksain Pathianin a hmu nge hmu tawh lo? Engin nge hliah khuh? Leiin. Pathian ropui rawh se. Mahse Jordan lui chhunga lung 12 a awm em? Kan awm chhunga sual a awm zel em? A pawn atanga nen an hmu nge hmu tawh lo. Tun thleng hian teh ule lung 12 chu a la awm a ni. Kan chhunga sual a la awm em? Pathian in en a hmu zel em? Hmu tawh lo. I chanchin thar a ni kha. Pathian ropui rawh se. Chu chu lam baptisma. I awm chhunga sual kha chu e mihring hui a tih sak daih che, nangmah i ni tawh lo a ti. Ah kha nangmah emaw tih phur vak zel a ni. Zu ka chak ti suh, ka chhunga Satan in zu in chak ti rawh. Zu in khan thlarau ang emaw ti tisa a, Mizo le tisa atang hian zu ruihna te, zu hmunhlimna te. Zu in ngai a Setana thi dawn a ang chhuak chhuak tawh a. Zu no khat i va tulh leh a tet ke si. Setana nia te i taksa hmangin pakan pia thlawk in in chhung a. Thlawk thei chi tin reng. Setana khawvel chen nan taksa nei an i taksa haw ni kha. Setana'n ang duai duai nan ka nei em? I ka hmangin a ang kher duai duai. Nupa te hi in hau angai lo, nu i phum rawh, thihsan rawh, tihlum rawh, rap bet rawh, nek rawh aw kan ti a. Ale chu inchhung a sawn a Satana hmangin mah reng reng se hmanah pawh hmanah pawh Pathian thu an hre thei der ang si lo duang lo ka mo thar zan a inu min tih dan a khalam ka chu hre thei viau a sual khawl na lam hi chu hre thei viau e mihring lui ka kheng ben la ti hlum rawh mihring lui thlarau riltu taksa ngai mihring chhung a sual Kha kha nangmah i ti zel nge ni tawh lo? Pianthar avangin bo duak tur a ni lo. Ha kha chu rul lu kha cross ah hian Isua a chhu per tawh a ni. Kan awm chhunga ang chak dui dui thi tawh nge la thi lo. I ang chiah khan mihring hlui phawrh tihna a nia. Mithi phawrh ila ui ang nge ui lo ang. I kiangah tumah an awm thei lo. Ang che lutuk chu Satanan talent kawl pung a tia maw? Satana talent kawl pun sak a ni tak a. Ang che hian ang paih tel rel hran hian rel paih tel tel. Ka thianpa phei chuan kan nu ang tui lel in chu cheng sing khat pawn lei a phal tawh lo a tia. I pa kha min hman an ti tawh lo. Kan thianpa hi kan nu ka thian zan a bazar min rel tak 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 zawk bazar chhur thakin min rel thei zel a ui i ti ve ni ui a mak tur awm ui a tam pawh lo sin mipa te hi chu a an han inhmuh khai ta maw an han ti a chang leh zawng a te an han ti a kan han biam a kha kha i ngai Ka school kal tui ni kha a rilru tha kher mai kan tia ta hmeichhe in hmu ve chu ui thiani i hmai te chu a va lo duh nasa ve a va lo bawl nasa ve a ni lo chuan i lo ta i lo ta i lo ta kan tia kan ti huam huam mai chu chu an ti huam an kal lian chu i hre lo nge zia mi pa chu kan chawt a tha deuh kan sawi ve hmanah mipa lo kan rawn ti chhe ve lo. I mihring hlui kha hre chiang rawh. I mihring hlui Isua kha i hnungah dah thiam rawh. Ziak heng i tiang ule hria ila. Kan mihring hlui chu a hnenah khen behin a awm ve ta. Sual phu taksa chu tih boral a a awm theihna tur leh kan va hmang chhe tawh ve. A rawn speaker ve. Lungte pawh teh mawle a au mai a, ui te khan rawn sermon sen piang thar zawk in ka ring a. Lal Isuan rawngbawltu in awm loh chuan maw lungte pawh kha au tir mai ang a ti. Falam hna lungte chu au ngam se an lo ni. Pathian in zah ngai a, kan kau ah Lalpan min pe. Phuah takin rawn i haw ang u hallelujah. Lalpa hian e ram nung ramsa a hman reng reng a hlawh chhamna la nei lo. Mihring te chu e thil buaithlak tak a ni. Pathian hian ram nung te ko ah ten a khat theng tih lo. Balaam a nun tih te sawmna sabeng tum a hmang a. A ni lo mi? Balaam a chu rawn harh ta. Hallelujah! Petera nun lak chhuah leh nan khan Jerusalem arpa te ram kual kha a chak ta rawih rawih mai a ni. Lungte pulpit tangah khan chu dah tir a la kha kha la! Thaimual ho hei pian thar vek rawh in thar chur chur mai dawn asin. Khu lo kura mak lutuk in tia ngawt. Helai kha kek kawng thleng sawi lo. Tam ngawt ang. Kan chawrawl zo tawh maw? Le baptisma kan fiah kan ti kha kan sual hi a la zel nge a phum bo daih. Chu veleh lung thianghlim tak 12 lak chhuan a awm. Isua tho leh nun sawina a nih kha. A ni em? Chu tho leh nun tak mai chu sual leh misual. Keimahni chhunga sual tak mai kha Kraws-a'n kheng bet a, rawng bum ruk pian tharna, rawng bum ruk hi kan sawi leh. Thu buai a awm zel hei ni. A buai zawng in sawi chin ang maw? Roma pian thar dan chauh in i piang thar palh ang e. Efesi pawh hian piang thar tel rawh. Chuti ni lah chuan thu insual a awm dawn. Rawn i ti ang e. Bungruk chang ruk. Bungruk chang li chang a. A thihna baptisma kan chanin kan tel zel a. A hnenah tel mawle. Phum veng kan awm. Kan sual a tel zel a. Pa ropui nen tel mawle. Mithi zinga ta Krista a kaihthawh ang kha kan sual nge a kaihthawh Krista. Kha tak kha i tho ve lo thlan a i liam i thawh chuan van pawn nuam chuang dawn lo tih kha tun hma atanga kan lo au tei chuan kha a ni a. A nih loh chu kan ti lo, rawn i en ngar ngar chuan thlarau rilru taksa sawi miah lo anga mihring chhunga sual char char kha a bi tum dawn a ni. Mizo hian sual pu taksa chu tih boral a a awm theihna turin tuna chinah sual bawi a Kan awm tawh lohna turin rawn bur rawh hian thlarau rilru taksa nge a bitum mihring chhunga sual i buai dawn a nia. Khanah hian hnutchhiah leh kaihthawh siam thar tih nun a nei. Kan chhun zawk ang Efesi tih ang awle. Bung hnih changa chang ruk kan bawhchhiatna avanga thi kan nih lai khan ama rual vekin min ti nung a. Kan nung e nung lo, tu rualin, ama rualin, Rome ah kan nung em? Efesi ah kan nung em? Rome chauh kha pian thar su. Efesi te hian min thlah rawh. Amah Paul ah buai ang em? Buai ang em? A ziak tu pa buai ang em? Buai lo, sawi tum a nei a ni tih kha hre mai rawh. Tikhan ka rawn dah buai lawk a ni. Kha zel zel ang khawngaihna a thei mawle. Chhandam in ni ta e. Krista Isua chuan ama rual ve ka min kai tho in Rom ziakah khan kan tho nge tho lo? Efesi ah hian kan tho nge tho lo? Tho! Rom ah kan tho em? Rom a thar ho in i tho lo an ti a, Efesi ho in e kan tho an ti leh bawk sia. Tawh Rom hmang leh Efesi hmang kha a kalh ta tawh. Paul ah buai ang em? Buai lo ang tawh. A buai ang em? Buai lo ang. Chi lo. Mahse a thuziak chu inkal angin a lang lo si tawh. Mahse heti zawk hi a ni. Rawm i chhiar reng reng chuan e, thingrah ei ni thlarau rilru taksa kha bi tum lo va, thingrah ei ni a mihring chunga sual lo lut ta kha ne bi tum ni a ni em? Heng hi hliah la tih mawle. Kan mihring hlui chu kan mihring hlui tir a thlarau rilru taksa nge kan sual sawina i sual sawina mihring hlui sual kha ni lo ni rawng bu khan a rawn ching fel char char kha kan sual hi a kai tho zel nge kai tho zel lo Paula hian a sawi fiah lutuk alawm i sual chu a rualin a thi a baptist a khana phum a sual avanga misual Eden huana thlarau rilru taksa kha thlarau rilru taksa kha Efesi ziakah chuan min zui ang mawle. Efesi bung hnih changa chang ruk i sawi zel ang kan bawhchhiatna avanga thi kan tih lai khan a pakhat hre rei ngar ngar e Paul a te a ni hriat rawh Paul a awm lo tih hlauh awm thin a si. Thingrah kan ei ni khan kan eng nge thi i ei chuan i ei ni lah lahin i thi ang. Kha thlarau thi lai tak kha tinung turin ni lo mi Isua lo kal. Thlarau chauh leh thi rilru pawh, rilru chauh leh taksa pawh, thlarau rilru taksa, dunia bo beram bo fawm atan bo, bo chi thum, thlarau rilru taksa, Eden huana tih bo tak kha Isua tho leh nun chuan a rualin min kai tho a. Pathian ropui rawh se. I fiam ti kha mitthla Chutah erawh chuan min zui ang ule, thawn khat tih ang ule, Petera bung hnih tan 24 sual lamah te thi tawhin felna lama kan nun theih nan amah ngeiin thingah khan a taksa in kan sual te a phur a, kan chhiar thlak ngar ngar chuan Beram bo anga in bo kha an la ni. Tunah chuan inhruaitu, invengtu hnenah inkir leh tak hi kan bona ta kha kan bo hlen nge min zawm hmu. Isua tho leh nunin min zawm nung a, min ti nung a, mi tharah min siam a. Kan ti bo tih ka hlau nge Kolosa teh mawle. Bung thum chang sawm. Mihring thar chuan en en thuam tawh si a. Mihring hlui nge kan nih mihring thar? Kha Isua khan e khan a hlut chhia leh siam thar tih nun a nei. Pathian ropui rawh se. Ringtu bul thut chu hei hi a ni. Eden huanah chuan a hnar a nunna thaw thaw lut a, mihring minung a lo ni ta. Kha mihring minung lo ni ta thlarau rilru taksa kha ni lo mi a thih leh daih kha. Eden huanah Krista in nge kan nun Pathian thaw in chu Pathian thaw chu thil rai ni khan e Pathian hmuh dahin a thi leh daih sia tawh. Thlanah hian e Pathian thaw in nge kan nun dawn Krista in Krista khan a nun min zawm a i sawi ang ula in fiam ti khan thlanah khan phum bo tup chu Bible chiang dawn em lo. I hmaah mi thiam tak tak an lo kal ang a, i zak ang. Bible sawifiah dan hi hei te hian ka sermon te hi tunah pawh an la pen pen te chhuak leh thin. Kan tu faten an la rawn en a khaw leh a, min la zahpui ang e aw. Ka pu Pathian thu hmuh chuan lo ti palh ang e aw. Chip rawh. Thlanah khan enge hlut chhia kha sual khan e an va bi a eng emaw an hmu ni thlanah enge lo awm Isua nge enge lo awm kha sarang nge puan puan Mizoram nausen teh pawh le puan a tuam chhinchhiahna in tuam mihring sual min tuam khawr nan hian a lo nuam i lo hlut chhia daih kha. Nausen puan a tuam chhinchhiat a inhmu ang, kan sual a hlut chhiat tihna a ni hallelujah. Thenkhat chuan in ngaihkhak kham lo dak vaw vaw lai thenkhat te lah chu lal mu khawiin an en kun lut lut mai a. Kan thu zir lai tak hi a pawimawh a ni. Lal mu khawi mu thlu lut lut mai a ni aw kan harh ta e. Awih lo si a, hei tak hi fiah ngai lutuk a. Chuti lo chuan ringtu nunah ka hrilh ang che, pen tur i awm tawh lo a, try tur i awm tawh lo a, rawn bawl tur i awm tawh lo a, amah i ti zo vek ang. Thlanah khan hmuchhiat a nei a, Isua lo kal chhan ber kha min zawng hmu lo turin nge min zawng hmu turin? Tho leh nunin min zawng hmu a ni. Pathian ropui rawh se. Helai vel chu ka van uluk leh si e. Sam leh maw? Thlanah chuan puan a lo hnutchhiah a, kan sual hi a kai tho zel nge a phum bo daih? Thil kan phum reng reng hi a awm leh nge a riral daih? Kan bawng phum khaw awm hian nge a riral daih? Isua kha khanin chatuan atan a lem hlen a ral a ral ta a ni. Pathian ropui rawh se. Thil rai nia A dang khawi ang ei awm tih ai chuan ei ril ah lai ni thiam original men kha enge kha thlarau rilru taksa chu chu nula min zawng hmu tura lo kal ta kha chu tak chu Isua thawh leh rual khan min zui leh ngawih a frisi teh mawle kan duh tawk tawk kan tal tlang tawng bung ni chang pa chang rawh kan bawhchhiatna avanga hi kan nih lai kha ama rual veitin min tinung ve a. Isua ai kan tho tlai nge kan tho rual khaw pakhatah kan tlem a, missionary pui pakhat nen chhawngkhatna ka siam dan a lo ngai thei a, Bible kha la ka kal liam leh dawn kha a ni lo zawk kha i rawn kai tho ange tia a sawi tum kha ka hre ta reng mai si. A ni leh Efese bung hnih changa char ri kho ei dah dawn ka ti ve ngat a. Han ziak mai mai a ti. I sawi thiam lo chuan an ziak mai mai lo. An ziak mai mai angem? Mai mai angem? Mai mai lo. Bible te hi maw a lal zawk tur a ni. Bible hi dah lal rawh. Nangmah kha inher reng rawh. A nia! I duh angin Bible ziah tir suh. Bible ziah lai ni piang lo. I thu ken te kha a dik lo a nih chuan insiam reng ngam rawh. Mah reng reng se ti ti suh. Van an lo kuk lawt lawt sen. Bible hi lal ber tur mihring hi kan inher danglam zawk tur a ni. Hallelujah! Hrethiam nia. I duh tak ngar ngar a kal tir tum suh. Keini ai Pathian a lal zawk. Sawi thei leh thei lo te ngah reng reng suh. Kan sawi thei lo chuan keini ai mithiam te pawh rawn ram a hram. Hei le! Kan bawhchhiatna avanga thi kan nih lai khan, thingrai nih khan thlarau rilru taksa chu a thi ta a. Chu thlarau rilru taksa chu tinung turin ni lo mi Isua lo kal ta kha. Heti hian ka sawi leh dawn a ni. Min zui ngawt a thla leh Johana tih ang ule. Bung thum, chang 14, thla lera Mosia-in dar rul a khai kan ang khan mihring fapa hi Khai kanin a awm bawk tur a ni. Thla leh rah khan rul chuk na mi khan tute nge a chuk kha? Tute nge a chuk kan vaiin? Thla leh rah khan an hel nasa lutuk a, rul chuk na mi Pathian a la tir a, tute nge a chuk kha? Israel mipui ho a ni em? Aw. An thi ta phawk phawk a, Lalpa in kenge kan tiang dar rul khai kang rawh le. A ni em? Eng eng khai kang? Kha dar rul khai kang ah khan mihring fapa keimah in min khai kang ang. Thlung lui kha thlung thar hlim kha. Chu vela dar rul an khai kang a, mihring chhunga rul tur kha dar rul an en a, an enge dam? Rul tur kha awm tawh lo tawh. Mihring kha tawh chhan dam in awm. Mihring khan thi nge an dam? A eng zawk nge thi? Rul tur a thi. Hmeichhe thlah Lal Isua chuan Kraws lehlah rul lu a va thi tling a, a va sawp a ni. Hmeichhe thlah hian tiang ule, i lu a va thi tling ang. Khawvelah hmeichhe thlah awm suh chu tu nge? Hmeichhe thlah i ni ve em? Mipa thlah i nih kha. In buai leh ngam kha tih kha Jakoba te pawh le Mathaia bung khat za khat thu pakhat hian sawi zeuh zawt e thai ni zeuh reng a kan thai fiah leh lo lo emaw zeuh le rul hnenah tih ang le hmeichhe thlah hian i lu a vaw thi tling ang. Khawvela hmeichhe thla awm chhun chu tu nge? Genesis bung khat sang khat kha chanchin tha pali ah hian Mathai hi bung khat ah rawn Mathai hi chi a rawn chhui leh kher kher hi Pathian hian thil tum a nei a ni. Hallelujah! Chanchin tha pali a duh leh Johana pawh dah phei lo, a duh leh Luka pawh dah phei lo. Engvangin nge Mathai kher kher a dah? Genesis Bible bu hmasa berah khan sual a lo intan a tiraw? Chu sual chu rul lu chu e! Hmeichhia, nang leh rul hian e bul tum tu in ni a. Rul a chu vangin i bum mi hmeichhe thla hian i lu a va sawk dawn a ni a ti. Hallelujah! Chu ve leh Mathai bung khat sang khat i chhiar ang pawh le. Abraham an ti ang pawh le. Isaka hring a, Isakan Jakob-a hring a, Jakob-an Juda hring a. Unau in zang a hrin kha, 12 zinga tunge chi lak nan hmang kha. Juda a nia ka leh nghal dawn. Isaka chu mipa thla nge hmeichhe thla? Abraham an thiam awle. Chhan sual in va hlau ve. Abraham an Isaka hring a. Isaka chu mipa thla nge hmeichhe thla? Mipa thla nge hmeichhe thla? Hmeichhe ho in chhul kan hmang mai mai lo. Kan inthen reng a tura inthen ho deng leh tura ka fa ten la vek zel chu in la khawih thlak awm em khawngaih deuh deuh chu fiam thu ni kha in fel hlawm sia sawi thil in sawm duh tawh lo van lamah chuan hmeichhia tak tak in tam dawn alo Isua thawh lehna hmu hmasa ber tu kha tute nge kha mipa nge hmeichhia. Vawilah pawh mipa nge tam hmeichhia. Eh, vanram ah pawhin tam dawn chiang lutuk. Mipa chu inti luhlul deuhin a Salai district an zuang dawn. Min zui zel ang, Isaka ni teh bawlh e. Jakob-a a hring a. Jakob-a chu mipa thlah nge hmeichhe thlah? A tawpah a rawn chhui ngar ngar a, mipa chuan 40 leh 40 a chhui tawh hnu khan min zui ang. Mari chuan Isua Krista a hring a. An fiah ti kha a sawi tum tak chu mipa chi zawng zawng a rawn chhui ang a, Isua chu mipa thlah a ni ve lo, hmeichhe thlah. Mahni chhur chhungah mipa chi a lut em? Lut nge lut lo? Evan lal chuan evan a bia bia ber ai tawp mai a ti lo. Bible chang pawh hi fimkhur a ngai nia aw. Hei le hei le. Kawlphaiah Taha Satawk Sangliau in duh duh kha rilru duh leh vanah min zawt a. An kohhran upa pakhat hian an pawt fuh ta. Ngai rawih rai ang tih kha chi lo em a. Mahei chhungah khan mipa chiat a nen. Ngai rawih rai ang mipa kha en si lo. Chu veleh Mari chhungah Pathian chi zawn a bung khat sang khat a, thu tisa lo chang, chu thu chu Isua kan zingah awm a ni ti. Hallelujah! Isua hi mipa chi a tel nge tel lo? Isua hian sual a nei a, nang leh kei min chhandam nan e, mihring taksa neih ve ngai a, Mari chhul a hawh a, Isua hi e, Adama thlah a ni ve lo, amah chiah hi Pathian thlah a awm a ni. Pathian lo pui rawh se. Fiah rawh ti kha. Nise lo le, hmeichhe thlah hian i lu a la va thi tling a. Chu Isua hmeichhe thlah chuan ni lo mi, Kraws lehah i sual hi va sawp vek kha. Hallelujah! Fiah rawh ti kha. Hian thu chu mak deuh a lo. Kan lo then ama unau hnih an awm a. Buhchen pawt ve lawp lawp a, committee tur a nia, tlan haw a u zawk. A nau zawk in. Khalaiah khan e kawl ipte thil ka dah ti thut mai a, kawl ipte thil chu a dah kha sawi mang si lo, a pai ve hlawk mai a, tawfa ka la che ta huih mai a, a han vil kawl rul ai rul hlai ban pur tiat ṭil thiam hrawk kha a raih saih theh chhuak an en nak le ka nau khan awmze nei thu sawi a. Rawhrawn khat a la an pir chhuak chu lu lo per vek tawh. Mahni naute thah sa maw ka ngam lo ka ti vawi thum ka sut ber a ti. Kan awm chhunga chu chuan Isui pakhat tak te hi Isua vuak hlum tawh nge vuak hlum loh? Zachak hi awm chhunga a rawn nung a, i mihring hui mai mai ni kha ka pe hua a ti che. I pek chiah kan i chhunga sual kha a rawn thawk leh a e, i ni ha. Mahni artui kan zawk chhum ang vel kha rawh. Chhum zawk kan kha kan chairman pa kha a ni lo zawk ka sawm a tia sawi thiam hle. Fiah rawh. Chuvangin hei kan mihring hui chu sual a ni kha. Kan sawi tum tak chu Thalera Darrul a khai kan ang hian mihring fapa chu khai kan in a awm ang. Darrul lem an khai kan a, kan thianpa in Zanena kan thupui chu a tle zur mai nia, eng nge ni dawn kan tia kan ngaithla kan ngaithla Darrul lek hi lo ni. Darrul khai kan a en apiang kha an taksa chunga rul rul tur kha a thi nge a nung. Rul tur a thih chiah khan ni lo a mi, dam lo ho khan lo dam tak. Isua in min chhan dam thi nge min chhan dam nung? Pathian ropui rawh se. Fiah rawh. An ring chawp khan i pai ange aw, try tur, pen tur, khawm tur i awm tawh dawn a nia. Thaina khan ka sawi lo. Ka sawi leh. An unauin Lo mawng a, lo phai lo kan nei ve a, kan feh dun a, vau lam ka va pan a, vau kan hram a, rul tuha hmuisai mi chhoh kawl tih hi maw mai ram chi min chu ka hei a la ser hi tah pawh hian ser a vung ta ka u rawn tlan bawng hnar hrui sat bung hmak mai a tlai hian a tawn a, chemeng an zai nghal a. An sawr kha tia lo sawr chhuak zo mai kha a ni aw zawng lo. Doctor ho kan hria min la hau hrep leh nghal a la han chi lo e aw. Kan tlan that a, doctor chuan e keimah min hmangaih em avangin rul tur damna, rul tur thahna an chiu a, rul tur chu a thi ta a, keimah hi Pu Chhuante hi ka lo dam chhuak ta. Engtia? Keimah hi min hmangaih nge hmangaih lo doctor ho khan? Ka chhunga rul tur khan hmangaih nge hmangaih tel lo? Rul tur khan ilo ngaihtuah tak ber. Nangmah chu a hmangaih che a, chhan dam turin Lal Isua lo kal. Lal Ropui rawh se. A chhan dam ber tur i thleng bet daih nge aw? A chhan dam ber tur i phum daih nge aw? Min fiam ti khan a fiam a man a fiam a man a hria sawi chu tha tawh lo kha bak ka sawi tawh lo phut tawh chu a fiam phawt ka la nia ka duh tawk dawn ani chuan e cross ah khan kan enge thi kan sual chu chu khawi ang e phum Kan sual hi tho zel nge tho tawh lo? Sual avanga misual en en huan a, thlarau rilru taksa thi ta kha ni lo mi zawng hmu tura lo kal kha. Chu tak chu ni lo mi a rual a kaih thawh dawn. Ama rual ve kha min ti nungin Isua hi kan nung tlai nge kan nung har? Kan nung rual a nia. Ama rual ve kha tiang ula eh ka duh tawk lo. Ka vawi khatin ka sawi reng ka tan tlang tum tawh. Tah khan a tawp tlat avangin mamawhin awm a ni. Isua ding tlat kha tah khan. Evan ding than zang in hai khual ah thil sawi a. Sana khan kan en mai a ning vek tawh a nia. Sana kha en en suh maw? Kan thu sawi a tlak loh chuan maw? Nangni ai chawlh kan nghak tel zawk a ni. Mizeng ule Efesi tiang ule bung ni chang nga chang ruk kan bawh chhiatna avanga thi kan nih lai kha kan enge thi thlarau rilru taksa a nia Eden huanah khan ni lo a ni Eden huan a ni lo a ni kan bawh chhiat kha khan ni lo a ni Adam khawngaih awm a tih a tih kha Mizira ama rual vekin min ti nung ve a thlarau rilru taksa chu a ti nung nge nung lo tuin nge ti nung tu Zui zai ang rawm tiang ule, bungruk changa a thihna an pui a, amah nen kan inzawm tawh si chuan a thawh lehna an pui pawhin amah nen kan inzawm bawk ang. Isua thi khan hnutchhiah a nei a tih nuna zawm nuna nei bawk a nia. Ka lo hriat thiam miah loh tun tum Sacham Pavalai khawm camping ah speaker in Tlangval pakhat, LAB Committee member ve tho a ni, a sawi a, ka phu deuh ta zawk a, a lo ni dawn mang e ka ti a. Thlarau rilru taksa chu kan inṭawng thiam vek tawh. Aw, kan zir dan hmasak kha chuan thlarau rilru taksa hi Eden huanah min siam a, chu vek chu Isua'n Kraws-ah kheng bet a, chu vek chu thlanah phum leh a, chu vek chu tho leh a ti a. A buai tlat mai a ni. Mahse tuna kan zir tak chu thlarau rilru taksa ho Pathian siam a nia. Mahse mihring chhungah khan sual ni lawmi rawn lut kha, sual kha ni lawmi a hmelma kha, sual kha ni lawmi a khen ve kha, sual avanga mi sual kha ni lawmi min rawn zawrh kha i fiam ti khan chhungah khan huat a nei. Nahum a tiang awle, bungkhat chang 11, Nangmah ah i chhungah Pathian kal a, suahsualna thurawmtu mi pakhat a awm a ni. Chu mi pakhat chu mihring ui a ni rawh. Zachak i hrilh phakar dep de tisa te an sawi bawk ang. Tisa hian teh awle, thlarau lohna a chak a, thlarau pawh hian tisa lohna a chak a, thil tih in tum te chu in tih theih loh nan a inkal a ni. Chu zel ang ama rual ve ka teh awle, min ti nungin khawngaihna chhandam in ni ta e. Krista Isua chuan ama rual ve ka min kai tho in thlan atang min kai tho nge tho lo kan sual hi a kai tho em sual avanga mi sual khan lawmi min kai tho kha chu tak chu lawmi thlan atang min siam thar ta kha ka la tia thiam mawle bungruk chang 15 siam thar leh na lam chu serh dan hi Engmah a ni lo va, serh dan loh pawh hi engmah a ni lo. Rawng tiang ule, bung hnih, chang 24, serh dan tak chu thinlung lam tan a ni. Falam Bible ah chuan thinlung lam tan. Engtin nge i thinlung chuan tan? Deuteronomy tiang ule, bung 30 chang rawh. Nang leh tiang ule, i thlah te thinlung ka tan sak ang che u. Serhtan tak chu thinlung tar a ni em? Engtin nge min dang? Kan sual Kraws ah khan a thihpui a, a thih khan Kraws che. kan lo tan ta hallelujah. I fiah dawn ti khan in fiah em? Ama ruala min kai tho in Isua chu AD 33 ah khan ni daih si a, keini vawiinah hian kan ni ve, kan piang ve chauh si a, kan rual dan kha tawi tein kan sawi anga, in buai pah ang chu lo chuan mahni a tawi tein a hmasa ber zan a hmasa ber ah khan ka sawi tawh a, ka sawi nawn leh a. Buh chu Ausara chuan 1948 a tawi dawn ka sawi tawh ang, January ni li ah Lualai independent kan ngah tawrh a Burma in Buhchhuak sa chu keini aiin kum za deuh thawiin a upa tawrh a. A ni leh Buhchhuak sa nen chuan e kan la rual nge rual lo? Kan la rual nge rual lo? Rual nge rual lo? Burma mi zawng zawng kha kan la rual nge rual lo? Keimahni ah nge England sorkar ah Tho leh ta a rualin in nung min ti keimahni ah nge van van sorkar ah Pathian awm chhungah rualin min kai tho a ni. Pathian ropui rawh se. I fian ti khan a tawi ber zawngin a nih kha. Thawh lehna kha kan zir chho ang. Mithlala i sual a phum a, sual avanga misual thlarau rilru taksa hi a phum khan nge a siam thar a ti nung dawn a ti nung dawn a nia. Min zui ang ule, rawt teh ule. Bungruk chang sarih, bungruk chang a. A thawh lehna an pui pawhin kan inzawm bawk ang. Isua tho leh nun khan kan enge zawm nun tak kha thlarau rilru taksa a nia. Aw, ama rualin min kai tho ka pen leh phat ang. Min hre zel ang thawn khat tiang awle. Korin bung 15 chang 22 Adama ah chuan mi zawng zawng an thi thin ang hian Adama khan kan nung nge kan thi Krista chuan tiang awle mi zawng zawng Ti nunin awm kan thi nge kan nung? Mithi thil tih a pawm em? Minung thil tih a pawm em? Mihring hlui thil tih a pawm em? Mihring thar thil tih a pawm em? Pathian ropui rawh se. Mihring hlui nge kan nih mihring thar? Kawngsa te pawh le bung thum chang saw mihring thar chuan in inthuam tawh si a. Mihring hlui nge kan nih mihring thar? Chhinchhiah rawh. Pianthar hma thil tih a pawm em? Pianthar hnu thil tih a pawm em? I thil tha tih a pawm loh chuan pawm tur a nei tawh lo. Engmah mitthla suh. Kraws khi en la, thlan en la, ringtu nun tho leh nunah tlan par par rawh. Tumah in tibuai che suh se. Pathian ropui rawh se. I hria ta rawh tikhan. Awl lutuk alawm Pathian thu chu thlarau zara an lo ni. Thlarau zara. Mihring thar nge kan nih mihring hlui mihring thar Galatia tia pawh le bungruk chang kua thil tha tih in in suak u kan in thla dah lo zawng in a hun taka kan seng dawn si a thil tha kan ti thei lo tinge thil tha tih in in suak u I hria zel em ti khan mi pianthar i nih tawh vang kha chu tang chiah chuan a ni kan thil tha tih hi vara ro kan khawr khawm a, lal lukhum panga a awm a, chu chu Paula'n kei chu ka hlen chhuak vek tawh a ti hallelujah ka sawi kha UPC nu ka tlem a rawn kal a pianthar ve lam lutuk a. Thil tha va ti par par la, thei tawp chhuain vanga ro va khawl khawm ve tawh rawh le, in ko han a rinawm deuhin awm la ka ti a, aw le tia ta rawh, he kohhran chu battalion mai mai nih kha, khawiah pawh kan awm ang, mahni mahni awmna ah khan rinawm deuhin hna kan thawk tur a ni, Pathian ropui rawh se. Eh pu chhuan ti, kan hnung kara ka fai chhan khawn ti kha, eh Setana fanu i va i va piang thar leh hmel, van level an hre lo te. Ui ka va ui em Sawmnga deuh thaw la ni chu ka khup a na bawk si ka khawn hlei thei tawh lo chuvangin pianthar hmasa hi a tha i pianthar hmasa maw kha i thil tha tih kha van an lo khawl khawm sak che hallelujah pawisa kan nei a bengah kan vawm char char a kan tan reng a kan la lo lo ang hian i thil tha tih kha van bengah va dah la chu i taksa thil tih chu van kawtthlerah i thlarau hian an lo pian. Mizo hian thawn hi teh pawh le. Korin bunga chang saw. Mitin taksa a thil tih te taksa thil tih hian nawl thei e. Hei la i fiah i sawi bui vel mai mai i bawh thlak kam leh tawh thlak. Ka chuan mitin teh pawh le taksa thil tih te. Kan inkhawm i thlarau in nge taksa in? Chu i taksa thil tih chu van kawtthler ah i thlarau hnen an lo pe. Pathian ropui rawh se. Nung lam heh suh, sir en suh. Petera khan sir e a hnung a hawi a vak kual a, vau kam a hmu a, tlang te thing leh mau te a hmu a, pil daih tawh rawh. A kal thei nge pil daih? Isua chhan a lo ngai. Bible hi dah chat la en la, Bible angin kal ang che. Hallelujah! Lei a pian ule, sunhlu te, nge te in an tihchhiatna ah ro khawl khawm suh u. Vanah in tan ro khawl khawm rawh u. Lei a khawl khawm tur a nge min duh vana a tih loh zawng ah hian lei hlir ang hian kan khawl khawm a. Lei a lo khawl khawm dan chu hetiang hi a ni ni zui lo le. Zawlnei lawmtu chuan zawlnei lawm an dawng ang a. Ani chu a sawi ta rawh kha, ka hming avanga ka tir an cheng a, rawng in bawr ang a, chumi lawmman, chumi lo lawmtu chuan chu lawmman chu an dawng ve ang. Hallelujah! Tunah Kohhran tana kan sawh keh, he crusade tana kan sawh keh te hi vanah lawmman kan dawng ang. Pathian ropui rawh se. I fiah tawh ti kha lawmman te sawi kher tur a ni. Hei kan subject chu a dawttu ah kan zir dawn a, mihring chhunga sual bei dan leh taksa rawngbawlna ti kha Bible kha amahin a kal kawl ho hrilh hi nuam em em a ni chu. Satan ta tawh, Setana fa tawh. An piang thar a, Pathian fa tawh, thil tha an tian khawm a, mission Marian kal a tawh kha, ti buai tun nei nge nei ve lo. An tang par par tawh kha, i tih theihna pawh kan ti ve nge ve lo. I hria ti kha. Ka ni chu arpui nge upa a tui, a tui nge upa ha arpui. Engmah kan ti thei lo, pakhat in engmah kan ti thei ve a ni. I tih theihna pawh kha ti tawh kha. Aw ti thei turin be kan tih loh te chuan a ti ve leh tawh a. Buai a buai a buai a buai a an luh hei chu. Thailand ramah sai lianpui mai a awm a, Burma ho in an lei ve a sahuan a ni kha. A ni le! An thum hun tawk chu kha kawl ho in an chhuah dawn a kal thei lo. An mang ang lutuk a pum zawnah khan mai an hal a, hma lamah pek khat, hnung lamah pek khat, hma lamah pek khat, hnung lamah kal char a chhuak thei nge chhuak thei lo. Chhuak thei lo. En teh, tumah en suh. Pathian fa kan ni nge ni lo? Pathian fa thil tih hi a pawm nge a pawm lo? Pawm. Pathian chu amah in a awm lo. Pathian ropui lo se. Amah in a awm. Bible chu amah in a kal tih a tir khan i hnuk kual a, i chheih kual vel ni nge ni. Chu chu helai zawna min zirtir a ni a. Chu veleh siam thar kan ni ta a, e kan la sawi zo lo tlat mai a, a la ta ka sawi reng awle, thawn khat teh awle, Rim, 05, 155, 120 chu ni teh awle, Adama ah chuan mi zawng zawng an thu thin ang hian Krista ah chuan mi zawng zawng tih nun in an awm. Mithi nge kan nih minung? Adama nge kan awm Krista a? Krista kan awm chuan minung nge mithar? Mi tu pawh thiam ule. Krista awm chuan thil siam thar a lo ni a, thil hlui te chu an ral ta a, ngai teh aw, a lo thar ta! Thawmhni kan inbung a, chang sawm pasarih a, mi tu pawh Krista awm chuan Adama nge kan awm Krista a, thil hlui nge kan nih thil thar? Pathianin min en a, mi hlui min ti zel nge mi thar min ti? Mizoram thil siam thar te mawle a lo ni a, thil hlui te chu an ral ta a, keimahni chhungah eng nge ral? Thil hlui chu eng nge? Kan sual hi awm zel nge a ral? Keimahni inhriat dan nge Pathian hmuh dan hi? Pathian hmuh danin sual kan nei zel em? Nei tawh lo mah kan mi hlui min ti nge mi thar min ti? Pu Zuala chu lo thar ta a ti Hallelujah! Pu Zuala thar tu hi Pu Zuala nge Puang Pathianin? Pu Zual Pathian berin thar a ni ka piang thar ti a za thlak. Pathian lo bil rawh se. Pathian thu te chu aw a kawng kan hriat loh vang a ni a. Kan thlarau chu tih dawn a ni ta, kan thlarau chauh nge kan rilru pawh, kan rilru chauh nge kan taksa pawh. Duli bo kha pi in a hmu em? Beram bo kha pu in a hmu em? Fapa tlan bo kha pa nen an tawk em? Thlarau, rilru, taksa duli bo khan enge entir? Ai, duli bo khan enge an entir? Thlarau bo, beram bo te khan, rilru bo, fapa tlan bo te khan an inhmu vek em? Eden huana min tih bo hi min hmu vek em? Pathian ropui rawh se. Fiah rawh. Chu chu Pathian thu kal ta. Chu veleh min zui rawh le, Galatia tih rawh le. Bung hnih chan 20. Krista chu keimah ah a lo nung a ni. Kan chunga sual awm tawh lo chiah khan alo mi Krista rawn nung ta kha. Kan va nung nge a rawn nung? Kan va zawm nge a rawn zawm? Hmana pian thar dan kan sawi kha chu thil hahthlak lutuk a. Khanah min phum vek a, Isua chiah kan thawh tir a, chu chu a nun min chawm kan ti a. Min chawm tih phungchang a awm e. Awm lo te phungchang ngaihruat na ni kha hahthlak e. Chawm ngar. Tun erawh chuan Isua in min chawm mai ber a, amah kan chhungah lo nung a, thawr khat thiam pawh le. Korin, Hmung thum, chang 60, Pathian in in nih leh Pathian thlarau nangmah nia heu a awm reng tih in hre lo em mi? Eng in nge kan nih? Eng in nge kan nih? Chu chu thlarau rilru taksa chu Pathian in Hei hi a huam a Pathian kan biakna in Pathian in chu nang leh kei hi kan ni Hallelujah! Kan chhungah Krista lo nung a, Pathian te chu lo nung em? An in then ngai in then ngai lo nge then ngai hei min hi an awm tlang reng tur aw. Isua chauh a ni lo, Kolosa bung leh chang 20 Krista keimah lo nung i chhungah sual a awm tawh lo vangin Pathian hmuh danin Pathian chuan i taksa lo cheng a thawn khat turin bung thum chang 16 ah Thlarau Thianghlim in in hlan bawk a ni Hallelujah! Thawn khat leh pawh le. Korin, bungruk chang 19, chang 20, In taksa chu Pathian hnen atanga in hmuh Thlarau Thianghlim in a ni. Thlarau Thianghlim kan nei tawh nge nei lo? Chang tawh nge chang lo? Mi pianthar lo in Thlarau Thianghlim an nei ang. Chu chu i chhungah lo nung a chatuanin chu chuan a betawng thin ang che a, Pu Chhuamte haw mahse i chhungah Isua haw tawh lo ang. Hallelujah! Biakin in khawm paih lo pawn Evan awm lai a phur a ni lo. A rawn khawm lal ang i chawng ruah suan pawn ui ha pu khuang a kal bik lo ania hei te kan la hei thiam chawp a a lo kal daih si anga siang ruai pawh kal lo anga tumah kal ang lo em mai nia i chhung a Isua chuan kal rawh Philippi te ngawt a bung hi 13 bung hnih chang 23 ama lawm zawng atana tih tum tur leh bai tura nangmahni a thawktu chu ama Pathian a ni. I chhungah thawktu Thlarau Thianghlim i kawl tawh lo nia. I paih lo pawh a tir ang che. I paihna a ni lo, i paih lohna ah pawh rawngbâwl daih e. I paih tawh lo ang i chhunga Thlarau Thianghlim khan i chhunga Pathian khan a paih dawn chauh a ni. Pathian a pui rawh se. I fiah zel em tih kha. Chutah tak chuan e i chhunga an rawn cheng a, ni zir lo le, Jakob a theh pawh le, bung hnih rinna chu thil tih tel loh chuan thi a ni. Rinna tih ve kha a dang thui kha a ni lo aw. Rinna chu Pathian sawina, rinna chu Isua sawina, rinna chu Thlarau Thianghlim sawina. Galilea bung ni chang 23 ah rinna a lo thlen hma khan nihna rinna a lo thlen hnu hian kan pianthar hma khan, kan pianthar hnu khan, Isua kan neih hma khan, Isua kan neih hnu hian, Thlarau Thianghlim kan neih hma khan, Thlarau Thianghlim kan neih hnu khan kan fiah a ni lo pui pui hian an sawi thin a. Hei, ka lang lo deuh hlek atan nia tawpna ni nia. A hmel a kil a, ka sawi tui lo ka theihnghilh leh nen ka sawi tui a rawm ropui si. Rinna a lo thlen hma khan rinna chu mihring chhunga Pathian a thawk kha. Mizoram ka ti hian a sawi a ni, Rahabi tih ang awle nawh chi zuar khan enthlatute tlang taka a hum avangin Mizoram a thil tih avang khan thiam a chang a ni lo a ni. A chu a aw te chu la ti leh khan Bible thu nih kha Mizoram a thil tih avangin thiam a chang a ni lawm ni aw te chu la ti in la chhiar ve lo lo ve Bible thu nen a phuah chu maw te tel ni Rahabi khan en tha tu te an ni tih a hria a hria a mai duh tawk sawh A thil tih avangin thiam a chang Hallelujah! Inkhawm a tha tawk su khawm rawh vana lo khawl khawm na i taksa na tih dik loh chuan e thi i hria ah kha i hma duhthlan tur awm zel tawh anga duhthlan tu tur kha Pathian in a lo ni hing i thlan fuh dan a zin vala ro i khawl khawm anga chu i thil tih lawm man chu i taksa hian an lo pe ang Pathian lo pui rawh se chu chu Pathian thu kal kan Bible kal dan dik tak a ni chu. Hallelujah! Fiah rawh, i hmel i fiah khan fiah rawh. Rei ruai suh ma. Au ka ti tho tho thei reng thin a ni. Kan fiah dawn ti khan chuti nih chuan enge kan sawi leh tur? Thlarau rilru taksa kan thlarau a ti nung a, Isua chu kan chhungah lo nung tawh a, Pathian in kan ni a, a nia. Kum khuan ka chhuahsan tawh lo ang cheu, kan sawi leh ngaih hi pakhat in. Mi piangthar lo in thlarau thianghlim an nei em? Mi piangthar in kan nei em? Nei nge nei lo? Nei! I nei kha dil dil a ngai em? Sawm a ngai em? Lo leng rawh tih a ngai em? Fiam ti khan Pu Sawm in nu nen in nei hma khan i rim thin e. Sawmte rawn leng rawh tih che kha tura rawn leng rawh tih che em? Ti e ti e leng rawh ti lo se in nei ang nge nei lo ang leng rawh tih vang chuan in nei tawk kha ania i va nge lo me rawn leng leh rawh ti a ti nge ti lo ti e ani lo ni kha in nei hma hian rawn leng leh rawh ti ngai tawk Ngai nge ngai lo. Sawm a ngai tawh. Inneih man sawm a ngai nge ngai lo. Ngai. A ni e, in inneih ta tawh. Naktuk te zingah. U Sawm, U Sawm. Rawn leng rawh aw ti se tawh a. A ni ngawih. Ka ti rawh ha. I fiam. In fiam em tikhan. In nu ka rem tun teh hi. Kal maw? Khawnge kha. I nan dan i that chang lui ka e e khi tak hian sana ran leng rel a ka ti se taro ka sa ma ti se taro i ram hret chuan chu khat khan kan fiah mai an in mai to nu hian in som ngai nge ngai ta lo pu e in nu khian pu e ran leng rel a ti se e thu a kim lo doctor dan mawi hian a riah an kha Mi piangthar si e, tawng mak pui pui a awm ta. Tu kan tih chhan a ni lo ve. Pathian thu tak chuan a lem a tho. Pathian awm rawh se. Thlarau Thianghlim kan sawm a che. I la nei lo mi. I nei tawh nge nei lo. Thunglui hun lai ka sawi kha chuan a tawp thei lo ve. Kan ni leng mai dawn e. Ka ti han sawi kha sawi fiah leh a herh tawk se hian haw leng tih ka hlau leh sia. Ka bul thlak e. Thlunglui hun laiah khan mi bik chauhin an chang tawk a. Vela thlunglui hun lai hian an chunga awm thlarau in rawk kai kawi kha. Kum 40 ka chhung kha an chhungah nge awm an chungah. An chungah mi bik chauhin an chang a. An lo ni. Lal Saul chu tiang awle. Pathian thlarau chuan a chhuahsan ta a. Samsona chungah chuan thlarau a lo thleng ta thut a. Sakei banglei chu. Kel lo pawh sawmin a pawt sawm ta a, Samson-a kha amahin a chak nge tih chak tu a nei. Samson-a chungah tiang awle thlarau a lo thleng a, sabengtung khabe ruh chuan mi 30 a vaw thlu ta a, thlunghmuiah chuan thin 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 ta rawh! Chakna ni loin thil tih theih nan ka thlarau zawk in le. Thlung tharah chuan chungah awm thlarau kha chungah nge awm kan chhungah lut daih. Thlarau hi in ngah em ka tih ve chu ka thiamna hian a phak ve lo. Outpouring spirit, indwelling spirit, kan chunga awm, kan hnena awm, kan kianga awm, kan chu hama tam awm ve. Thlarau chu pakhat chang a ni. Ka hnena pawh se. Kan chang tawh nge chang lo? Chang tawh. I hriat rawh. Pian thar chu ni lo mahse. He pui pui kei hetiang thu hi ka hmel hriat ve ngai lo maw? A sawi ngam in a mai lo awi leh der si maw? Tro. Pathian thu te hian mil nge mil lo kan check tawh si lo maw? Thu em hian nei tawh kan rawn leng leh rawh sawm a ti i rak rak duh chu ni lo mi fiah ngai ta kan fiah ti khan kan chhungah hian a awm a maw min chhuahsan tawh lo va nupa inhauh laiah pawh kan chhungah nu in a thawk a rawngbawltu in lo mi a nia ngawi rawh rawngbawltu in lo mi tawngtai rawh rawngbawltu in lo mi biakin kal rawh a ni lo mi nangmah min zui rawh le kan duh kan duh deuh tawh mai zo em em Min in ngai kan tel tawh a. Zui ule, rawm teh ule. Bungriat, dar 15, chang 60. Thlarau nei chuan keimahni thlarau nen Pathian fate kan ni tih min hriattir thin. Inkhawm dawn lo ni biak thar i nih kha. chu lo awi zel rawh. He pastor pa thu mai ni lo, kohhran upa thu mai ni lo, evangelist thu mai ni lo, i chhunga Thlarau Thianghlim thu kha lo awi zel rawh. Pathian ropui rawh se. I chawl ang aw. E, ngawi teh u, tawngtaina kan nei ange. Pu Thangrual te kha ni em? Umm, a hma zawng zawng leh kan hlan tawh a ni aw, tawngtai mawle. Lalpa kan Pathian. Ka hming avanga tui sin lo khat zawk pawh changtu hnenah an lawm an chan lo i tih kha vawiinah Lalpa biakin khat tlat a lo kal, a pawn lama pawh Lalpa chhute nen hian Lalpa kan Pathian aiin min petu min hluitu te an awm a, Pu Thangruma te chhungkua he i thutiang kha Lalpa hnenah thlen dik tir teh che. Anmahni chauh lo pawh chhung tin tumtu zawng zawng te kha Vawiinah hian Lalpa an tan kan dirsak nghal a ni e. A indu tan hriselna leh thlarau a nun kawng dik tak ngil tak kan zawh theihna atana hriselna tha min pe tu nih theihna turin Lal Isua hmingin i hnenah ka hlan e. Amen. E, a leh na vawlh e.